Melbourne atangin tuna hian Chelse Beach in bol turin kan kaldona an kong hi atha em khoi huna pot tlani la an kong hi atum hlar vek mai ni aso turi om lo kan duk zar ringot mai ni puzoram thangana asoi an tiang in rul ngan pa ang mai hian an dum zar tak mai hi alo nia hetiang ang tak mai mun nuam le mun ro pui le mun changkang an lo nei hi an om hle ani hey tuna chuan film star ten oma hello kan phur to em kan in bol ngam do nem ke korte phelte ngai do sian kan kalchang na em mai Chelse Beach anti Sandy Beach antia chuta chuan ei van ekal takin pisiam hian ahun nileng in min peya izualinen tiang hian anzara Chelse Beach kan mu pha dona Chelse Beach nuam tak ania Sandy Beach ania keini po chen nge kan tuma avot viau mai thaya empo ni sela tui chen tuma kalta chu cheng lawa kan ho kha karing lawa engpo ni se in lo thlir zel don nia min shuai tu ta chunga lom thu kan soi tak zeta an hun lu tak mai min pe a an zara kan mu chak te kan mu pha don ani lalpan na le tam takin mal so ro se kha tu chuak ani lim takin hun kan mang nge in karinga kan hun man dan te lo thlir zel don nia kan kal don ani mai na hian hey pisia mi khan ni mina min shuai to a voina min shuai le ni ani hi nutlom ngai tak mai motor khal thiam em mai lo ni zuya khal vek mai ni anuam a motor khal hi aso gear potel velo kan duk zar mai mizaurama anita se hek de kan kong te hi son chou dor mai cha un kan kong hi te ka wei thei ni se la thang no mi kan pati don em puzoram thangan rul ngan pang zar mai ati khan ye helai rama hian kan enti rang chewo kan la le ngal chu ton ya hey helai ko kan cross bichakal tur kan nia kong kan cross che tay malam tay moi te mai ne ni kan nang kai amoy le tuk song chan hung teng te ku tro no le tuk hey tu na hian khai dang dai ve ani hi heng ti apar dang dai ni kan la he ngai lo chu te ni chuan so lam so tui pui ya tu na hian bicha kan cheng do na aman nuam don em hey mai à cái này cái tăng cơ sở lại nal lúc tập hay kalau masalah aku dah lihat kalah ini lian si tu ngồi liên tục vì sao very beautiful wow khơi là mạng ấy đủ phát hành môi em sao hello hey beach kan kala tuna hian Chelse Beach antia chuan tlang deuh so ta sana pia kan lo nanga anon la zel do na ni chu ai ko nun pona khóc mai thì về đi anh tìm buôn mấy thì à bộ cho anh tìm lên đâu không bộ là chuyện để cần chung anh
Chelsea Beach kan han thleng meu chu kan hlim hle mai nuam kan ti a te chuan Tuifinriat chunga khan ti hian leilon son lo do a ta son ei kha te kan la a kan hlim tlang hle ni ti kha heta tang ngot po hian in lo mu thiam o me te chuan hemi hun kan man zo ton nu hian tui hi kan han khoya avot ang reng khop maya thli te lo tam bok sia kan cheng ngam don lo muni kan ti hial mana amai ro chu kan han tin nok noka sap nu khanin tui kha an dai pherin ai khan lo thuk lu tuk lo lai te kha lo oma hetiang em a beach nuam hi beach ka lo kal ve photo a hei ai nuam reng reng hi kalam mu lo ani ti lai te ka soi du a chen nan thuk ta kan vakala lung pakhat ma om lo eng mar thil thiam ra tur om lo mai kha aro puya anuam em mai ni chawang chuan hela hen la kal lovin omani chon sandy beach Chelsea ai hian Melbourne ai local ani chon vakal ve nge ro in bual la nuamit ti khopang ti khakan soi tel do ni chu Chelsea Beach 顶哦，1 2 3哦，1 2 1 2 3 Chelsea Beach，开始吧。来。กันออกมาโอ้เฮ้ยเลยละมาโซติละมาโซเวลาจีกันพาแล้วอย่ามาเอาว่าชาเบ็ดเป็นเดิมไอ้สิดูกระดูได้แต่นี่ก็มาชมเป๊ะกันนี่Jangan baik hati orang. Beach, Chelsea Beach. Lo tenga tiro. Hura hura. Oh. Ini hura. Ono làm tới này khác tiếng nữa đấy. I video mi. Oh. Cái là con anh lủng rồi cái gì? Cái là biết đó. Ono làm tới này khác tiếng nữa mà. Ini dia lah cheng ni support Cina. Video ni. Apa buat ni? Nak kali
有这个的，说法里哦，你说。Yes, kan saya ro thui deu. Oh. Chaletuk. Okay, really. tôi bây giờ Chelsea Beach chẳng cần cái ăn uống em Khati zong kha Chelsea Beach Melbourne kan tui cheng kan ronda thei chun chu alo ni le ta a kan vahlim te lul em pizuali le pisiami chunga kan lom tak zet zetani lalpan le tam takin mal som chewro se tin ka YouTube video mi lo thli sakhin tu te le ka channel mi lo subscribe tu te in za vai chunga lom thu ka soya video tam tak la ronda tur ka ne ya jilonga te pokala kaldo na chung te po chu mun nuam tak ania amoy ni in mulo ka law ka mu ang hin mu ve nge ka do banga video hiron cover le ronda thin kan iti kamin lo thia sak bok don nia in zawai chunga lom thu ka soi lalpan mal som cheusela next video kan mula fak don nia tu na tan chuan bye bye vek ule bye bye